Pasalṭha Aithura ṭhen ngana hun leh ni te liam zelin Ngalzawl khua pawh Lal Aizika rorel thiam leh fing zet rorelna hnuaiah chuan Lusei lal thlang ta zel khaw mipui ṭhenkhat an lalte zui ve thei lo rawn pem lut belh zelin Indi zana nupa a insiam ta te nen kum a vei meuh chuan in za nufa khua a inchhal ngam an lo ni ve leh ta reng mai. Aithura leh Hrangchhuna chu Lal Aizika inah an khawsain Zamveli pawh Lal inah bawk khawsain Lal fanu leh Lal fapa nihna pek vek an ni a. Mahse, Lal Aizika ber pawh chu kawppui nei lo tlangval upa ve tak tho a ni ve bawk a. Lal inah chuan Lal leh Lal fanu, Lal fapa te awm mah se zawng lai vek an inpel suau suau ta mai a ni. Pasal tha Keitawna erawh nupui neiin Lal in bulah in lian zet sain a awm a. Pasal tha Saithata chu Ngalzawl val upa niin Zangena pawh nupui neiin Lal Mualkela a tang ve bawk a. Hrangchhuana leh Aithura chu an tlawng awl bawk a. An hun nei chu insual zir nan leh khaw mipuite puih nan an hmang ral a ni ber e. Chutiang reng renga an hun an hman lai chuan an ngaihchang reng pasal tha Vawmkaia chanchin an hre ta. Ngalzawl khua a rawn pem thar pakhat chuan an khaw hlui Phulpui khaw pasal tha pakhat chu Vawmkaia a nih thu leh an lalpawn A chhuangin a duat hle tih te a hriat chuan Aithura leh Pasaltha Keitawna, Lal Aizika leh Pasaltha Saithata te chu an ter tho at. Hrangchhuana bang bik lo. A tuka Phulpui khaw pan nghal mai chu an tum ta rum rum a. Mahse, Lal meuh chutianga kal chhuah ngawt chu fel hlel a hriain Keitawna chuan theihtawp tak meuha a thlem hnu chuan Lal Aizika pawh chu nem deuhin, Vawmkaia lu mi hawn ngei tur a ni ang. Vawmkaia lu lak theihna tur a nih chuan kawlkil thleng pawn in dap chhuak vek dawn nia, tia inthlahin a tuk Khuante Vika thoin phulpui panin Ngalzawl chu an chhuahsan ta a. Mi hrangval pali te hi phulpui khua hian engtin nge an lo ti ang le? An pasal tha Vawmkaia hum an tum dawn nge? An lo pe mai dawn le? Pem thar sawi dan kha chuan Phulpui lal khan a duat hle niin a sawi a. Chutiang a lo nih chuan Vawmkaia chauh lo pawh hmachhawn tur an neih nual a rinawm ta tlat a ni. Mi hrang pali te chu an kal chak hle reng a. Kawng lakah zan thum an riah hnu, Behliang mun hun awm velah chuan Tlangchhipa Phulpui khawpe hun chu an ral thlir thei ta. Chawl loa an kal zel chuan zanri ei hunah khua chu an lut ve chiah dawn a ni. Chuan muangchang lovin an kal leh ta vawk vawk a. Khaw kawt chhuan thlen chuan silai ri leh nu nau mang ang au rawl an hre ta phut mai. Mak ti taka an ngaihthlak leh pawn Phulpui khua chuan run an tawk a ni ngat mai le. Hrangchhuana chuan engtin nge ni dawn le? Kan lo nghak dawn nge? Khua kan lut ve dawn le? A sawi zawh rual chuan Aithuran lo chhang vatin, Ka phuba lak tur hi tuman mi khalh tur a ni lo, tih leh Phulpui khaw lam pan chuan a lim chho ta pur pur a. A hnungah Hrangchhuana leh Keitawna Saithata te pawn um chhoin Khaw tawn tirh an thlen meuh chuan Phulpui tlangval te leh ral ho chu an lo insam nuai nuaih tawh mai a. A ral ho inthuam dan leh an sam zial danah chuan Halkha an ni tih Pasaltha Keitawna chu hrilh hran ngai loin a hre nghal mai a. Halkha ho chuan hma sawn chho zelin Aithura te pawn biru chung zelin an zui chho ve a. Lalmual thleng Halkha ho an innawr chhoh hnu chuan Phulpui ho pawh thih tha nen meuha ṭan khawhin Lalmualah chuan thisen a luang zei zui a. Phulpui lam ṭan a chhe ta hle tihah chuan, Khale, keimah Phulpui khaw pasal ṭha Vawmkaia ka ni ngai e, tia ama hming chhalin Halkha ho chu Vawmkai chuan a sam tak tak mai chu Halkha tlangvalte chu an hek ve heuh heuh kher mai. Chutih lai chuan Pasalṭha ngah leh a tilkhai uai tam zawk Halkha lam pawh mahni hming chhal loh lohin an hma zawn chu an bawh buan buan ve bawk a. Reife an inbeih hnu chuan a tute lam ve ve pawh an chauhin hliampui tuar lo ral bei thei chin pawh 20 tha awr chauh an awm ve ve ta. Mahse, pasalṭha pali lai hoa ral run Halkha ho chu an zam lovin Phulpui ho chu an chhuk en ran bawk a. Phulpui khua pasalṭha nei meuh lo chu an dawi aw ṭan ta reng a ni. Pasalṭha na mai lo tih hriat tak pali laiin Vawmkaia an hual bet tlat phei chu Phulpui lam an mang ang ta hle reng a. Chutah le, khawi lam aṭang nge tih pawh hriat lo mi pali hmai tuam vek ten Halkha ho hnung lam aṭangin an rawn nawr phut mai chu hnim sam fai ang hiau hiauin Halkha ho chu an tlu ta phung a. Hmai tuam te chuan Vawmkaia lam panin amah hualtuten beih rawn an tum lai tak chuan Vawmkaia aw hriat hnu tu nge a hriat mai theih si loh chuan vin thak hian Pasal tha inti vi lem, mi beih rawn ching a lem a lem a a ti tuar a. Halkha pasal tha pathum te pawh chu an rawn hawi rual thawt a. Vawmkai ber chu mak ti ber berah a tang hial awm e. A hnung lama mi pali hmai tuama lu lak chem hum vah inring tawk taka ding kak vah a hmuh chu Halkha pasal tha zinga hotu ber ni awm tak chuan mitmei zeuhin mi pathum chu an bu nghut a. Chumi rual chiah chuan hmai tual lam pan chuan an lu lak chem nen an dawk phei zawk a. Hmai tuam pali ding tlar zinga a sir ve ve lu lak chem pahnih ve ve hum te chu a rang lutuka dawk chhuak zawkin Halkha pasal tha pahnih te inkarah chuan an dawk lut zawk ve ve a. An inpelh fel meuh chuan Halkha pasal tha pahnih te chu ril uai purin an indawm ngal ngal a. Hreh zetin leiah chuan an tlu ta tawp tawp a. Vawmkaia Halkha ho kuta thi mai tawh tura inngaiin chu thil an hmuh chu a lawm ngei mai. Ral hmachhawn mah ni se a kiai suk reng a. Halkha pasal tha la dam pakhat a thiante rang lutuka tukdawl an ni chu ka ho a en rengtu nghawngah tak chuan a fik ve nghal hmawk bawk a. Lal in atangin Lal leh khawnbawl te rawn chhuakin tlangval te chu an haw haw ruih ruih bawk a. Vawmkai chu Lal bulah kalin hmai tuam pali ten an tanpui dan te, an ni vanga him thei chauh an nih dan te a hrilh mawlh mawlh a. Lal chuan a bula kal turin a hui chho a, hmai tuam pali te chu Nangni vanga him hram kan ni e, kan lawmzia entir nan enge ka khuaah hian in duh le? Chu zawhna chu phur taka sawi ni mah se, hmai tuam zinga an hotu ber ni awmin a hmai tuamna a hlih rual chuan a pawi zo ta. Vawmkaia chu meng kawk kawkngin heng chen chen an rawn zawn a ring hauh lo asin. Hmai tuam pathum dang te lah chuan khaw dang hawi hauh lovin an melh ding ngar tawh mai si a. An tuan ran zia a hmu zo chauh a, a tan chet ngaihna awm ta lo. A chem chu nghet zeta chelhin a hum ruh sauh sauh bawk a. Hmai tuam inlip pa chuan, Lalpa, Tlangzawl, tuna Nghalzawl khua lo ni ta khaw pasal tha Keitawn ka ni e. Keitawnan a hming a sawi rual chuan an zavai chuan an lo e dual a. Lal pawh chuan a duh leh tum chu a hrethiam nghal ruai ta mai reng a, ruahmanna nei nghalin a pasal tha duat lai vawmkai chu pek mai a tum hmel loh kher mai. Khaile, tlangval te u, pasal tha vawmkai hovin khua fang ula, ral an awm leh awm loh fiah ula, Nunsan leh hliampui tuar te finfiah rawh u. Tlangval sawm khan Laltuala lo nghak ula, ral an lo awm takin tiin mikhual te chu a melh a ral a. Ti teh u, pasal tha khual kai pha ngat ka khua in rawn lawi lu chu khua vang te malsawmna a ni ngei e. Hei, ka khua leh tui te hi in chhan him der mai. Khual tha te lawm nan naktukah ka se chal ka tal ang. Tih zawm zatin a inher vut a. Lal inah chuan a pen lut ta nghal a. A ke lehlam a pen lut leh dawn lai tak. Vawmkai te khawfang tura chhuah an tum chiah chu pasal tha Keitawna chuan Vawmkaia lu la tura rawn kal kan ni e a ti chang ta khawl mai. Lalpa pawh a ding chawt a, tlangval ho pawh thum hakin Keitawna te chu hmachhawnin an inep ta nghal ut mai a. Chutah hmaituam pakhat chuan a hmaituamna phelhin fiah fel fai fek fawk hian, Pasal tha Aihlinga fapa Aithura ka ni e. Ka pa Aihlinga phuba ka lakna kawng dal ngam chuan min dal in tum dawn nia. Vawmkai, vawiin hian nang leh keiin ching fel tur kan nei e, tiin Laltualah chuan a rawn kal hnai a. Vawmkai chuan a hma a rawl thar mai. Zam hauh lo a amah melh kalh tu chu a naupan ang aia zuam ngawt chi a ni lo ang tih pawh a hre chiang kher mai. A mitmeng leh a chezia, a taksa te chuan pasal tha Aihlinga kha tel tlat hian a hria a, a hneh zawh a ring mawlh lo a ni. Mahse, tlawmin awmzia a nei lo tih hriain Laltualah chuan a tum thla ve ta chak a. Mahse, a tum thlak rual te chuan tlu mai tur hian a inhria a, a ding zo lo tep chu ni e. Aithura chuan a rang zeta bawh thutin Vawmkaia nghawng zawnah a chem hriam leh tle hlur mai chu a vei nghal fua a, Vawmkaia zawn a thlen dawn chuan a chhuk zawngin a vilik leh ta zauh a. Vawmkaia pawn Aithura chem buma a kun chiah chhuk zawnga a vilik leh si chu bum hman loin a theih tawp a rang chuan lei charah chuan a bawk phek nghal rawp a. Pasal tha khual kai meuh Vawmkaia pawh Aithura chem lakah a him hman tlat lo. A chhip sam chu a lu lei rual thawt chuan a fik nghal hmawk a. Aithura chuan, Kha kha, nula i pawng sual tak te tan a ni e, a tih rual chuan a thawh hnih nan Aithura chuan a bawh nawn leh nghal rawk a. Vawmkai pawh a fimkhur tawh ngang mai. A chem chu vilik vat vatin an in khak ṭek chuai chuai mai a ni. Aithura chu vir kun zawkin Vawmkaia keah chuan vir pahin a per ti chawrh a, Vawmkai chu leichar-ah chuan a thal leh ta hawng a. Aithura chuan, Pasal tha tho ta che, i hun a la thleng lo e, a thleng dawn chauh a ni e, a la ti cheu cheu mai. Vawmkai chuan a hneh lo hle a ni tih hre mah se, mipa taka thih a duh ve tlat a ni. A thawh thum nan Vawmkai chuan rawn bawh hmasa thutin Aithura dar zawnah chuan a chhuk sah tleu nghek mai a. Aithura tan buaina tham a tling tlat lo. Hnung lama tawlhin Vawmkaia chem vei thla zo hmaiah hmana pasal tha Keitawna chhutna ah tak mai chuan a chem fawng chuan na lua awm lovin a chhuri chawrh mai chu tho leh tur awm lovin lei charah chuan ni khaw hre lovin a phar leh ta dur a. Hrangchhuana chuan tui rawn suak ula ti harh rawh u an ti vin thawt a, tlangval ho an phu nghal suau a, Rei vak loah chuan Vawmkaia pawh lo harh lehin Aithura hmaah chuan a thing thi ta rup a. Aithur, ka hmuh hnuhnun berah chuan i pa kha Lal inah nungdamin a la awm asin. Ka nghawnga mi sahna avangin ni khaw hre loin ka awm ta a. Val upa silai mu tuar loin a fam ta a nih dawn chu. I pa kha Kan lo ral hriat ang ngawt zawng a lo ni lo nasa mai kha a lo ni a, a huaisenna leh dikna vang khan kei ngei pawh hi ka danglam tawh asin. I pa kha ka thah chu ni lo mah se, a thihna a thawthawh tute zing ami ka ni ngei mai a, i pa chu ka ui hle mai. Tin, inkhua runa hal darh tute kha keini ni lovin, khang halkha ho kha an ni e. Keini chu Halkha ho liam hnua thleng kan ni a, inkhaw nula ho pawh kha Halkha ho luh hmaa feh kal haw lam kan man te ni e. Tin, kalkawnga kan khawme salamantute kha chu beisei loh taka intawnchilhin kan inbei ta ni. Inkhaw nula pawngsualtute zingah khan tel ve mah ila, thu petu chu kei ka ni lo a, Lalkhawnbawl upa Tlangsawi luaia a ni e. Kei chuan, Inkhaw nula te kha Ka kut hmawr pawn ka tawk lo ve. Tlang sawi luai chu in khua ah ngei khan a la awm ang. Khai le, ka sawi tur ka sawi zo ta. Mi nun turin ka duh che a, ka nun te hi sual nan hmang tawh lovin mite puih nan ka hmang tawh thin. I pa vang kha ni e. Mahse, min nun thei lo a nih pawhin lawm takin ka pawm e, tiin a nghawng chu sah rem zet hian a dawh ta heu mai le. Lal chu a rawn au thawt a, Tlangval, ka khuaah ka pasal tha lu i rawn la ang maw? I ngam a nih chuan kut han thlak teh hlek, nungdamin khuai chhuahsan bik tawp lo vang. A aw leh a hmelah chuan a ti mai mai tlat lo. Aithura pawn zam hauh lovin, Lalpa, ka phuba lakna min dal ngam an awm a nih chuan tun hi hun hnuhnung a ni e, a ti chang ve khawlh a. Lalpa chuan thu pein tlangvalte chuan Aithura chu an rawn hual ta hruau hruau a. Pasal tha Saithate leh Hrangchhuana pawh awm mai mai bik lovin Aithura bulah chuan an rawn tlan ve vat a. Phulpui tlangval 20 rual te nen chuan an insam dawn ta mai. Pasal tha Keitawna chuan rang zeta Lalpa nghawnga lu lak chem chu chuk tawhin fiak thak hian in che leh nih chuan in lal lu hi ka bung ang. Tumah hrilh nawn ngai loin an ding thap a. Chutih lai chuan Vawmkai chu muangchanga rawn ding chhuakin Lalpa ka thiam lo a ni e. Kan thiante hian an duh dan chuan mi ti rawh se, a tih takah chuan Aithura te pawh chuan mak an ti zawm a awm e. Pasal tha Keitawna lo tawng lehin Vawmkaia lu la tura rawn kal kan ni a, a thusawi te kan Lalpa hnena sawi leh tura kan duh vang leh zahngaihna lantirin a lu em kan la lovang. Mahse, sal hruaiin kan hruai haw dawn a ni. Min dang tumin awm a nih chuan mahni lu zuar in ni ang, tiin Laltualah chuan a tum thla ve chek a. Leh hawi tawh mawp lovin a kal nghal mai a miah a. Aithura leh Hrangchhuana pawh chuan Vawmkai chu kal tur a hrilhin Saithata chuan hnung a dawl a, an inzui liam ve nghal zat bawk a. Pasal tha rualin Ngalzawl an chhuahsan tuk atangin Ngalzawlah zu rui huai bak an awm nghal tlat mai. Val upa ten zilh tuma an koh pawh chuan a kal duh tlat lo avangin khawnbawl leh upa ni bawk Tlangruma chu lal chuan a tir ta nge nge a. Mahse, khawnbawl meuh pawh zah lo taka tawngkhumin khawnbawl fapa a nih thin thu leh Hmanni chauha rawn awm ve ang hlekah Upa Tlangruma chu lo chhuahin a lo vin let hrep leh nghal a. Chung thuin Lalbenga thlen meuh chuan Lalfing leh Zaidam, Lal Aizika thin a ter ta at mai. Tlangsawi luai in lam pan chuan a kal thla vawk vawk a. Khawmite chuan Lalpa chu Chutia thinrim eng phiara khawlaia kal ta vawk vawk chu mak tiin an lo thlir thup a. A hnungah upa ten zuiin Tlangsawi luaia kawngka chuan ding vungin, Tlangsawi luai, tu nge ka nih le? a ti chang khawl mai bawk a. Tlangsawi luaia rui thisen lum chuan Lal phuah chawp ve mai i ni e, a lo ti ve ngat a. Mahse, chu zet zawng a tawng sual tawp a ni e. Lal Aizika kut tum chuan a bek vei lam a hnek nghal bur a. Tho leh tur reng awm loin a tlu zawi hnuang a. Che leh tur a awm tak loah chuan Lal chu thinrim zeta inherin Lal in a pansan nghal nal nal a. Chutih lai chuan Aithura te pawh khua rawn lut mekin an zinga Vawmkaia mi pangai anga kal ve chu hrethiam lo leh mak ti fe hian an en zui dauh dauh a. Nghalbual lam khawchhuak tlangval te chuan chem tum nen an rawn zui ve nghal mai bawk a. Laltual an thlen chuan Lal Aizika leh a khawnbawl te lo chhuakin Tlangsawi luai avanga a thinrimna nen Vawmkaia an hmu leh chiah chu insum zo loin Vawmkai chu a thal tawp reng a. Chutah tlangval ten rawn chil zuiin Aithura leh Hrangchhuana, Pasaltha Keitawna leh Pasaltha Saithata ten hum vat lo phei se a thi chiang viau ang le. Vawmkaia hmel hmuh tlak pawh awm mang lo thi sung chu Pasaltha Keitawna chuan kai tho in. Lal leh khaw mipui ten mi han hrethiam hram ula, kan beisei lo lamah thil a inher tlat mai a. Chuvanga Vawmkaia pawh nungdama la zuah kan ni e. Lalpan rem a tih chuan a thu hriat te hi i han ngaithla phawt ang u hmiang tiin Vawmkai chu Phulpui khuaa a thusawi kha sawi leh turin a ti nghal bawk a. Vawmkaia'n a sawi zawh meuh chuan Lal Aizika thinrim lutuk chu a khur hlawk hlawk thei hial a, tlangval te pawh chu lo chek tlak tlakin Lalpan tlang sawi luaia hruai tura thu a pek nghakhlel takin an beng an tun hru a. Lal chuan tlang sawi luaia hruai tur chuan tlangval panga a tir ngei a, mahse tlangval zawng zawng chu an kal ta huk mai. Lal chuan nungdama lal tual thlen turin a chah lawm lawm a, mahse amah ngei pawh chuan nungdama an rawn thlen chu a beisei lo hle a. Nakinah chuan tlangval pahnih hi an rawn tlan chho hlawk hlawk a, Lalpa hnenah chuan tlang sawi luai chuan a inchhungah ṭan lo kawhin a chak ai kaw tawp ṭan tlat mai a, tlangval ten an luhchilh ngam loh thu a rawn thlen a. Chu thu chuan pasal tha tuai tir thaza a kai tho chiang kher mai. Aithura a thinrim lutuk chu a mit rulpui puk ang mai chuan a thim kulh a. A mit ko te chu rulpui puk ko ang mai hian a chuar ta tup a. Rang zeta lim thla puat puatin tlang sawi luaia kawngka chem tum nena lo inhrosa kuk kuk chu hmachhawn nghal siahin tlang sawi luai Lal zah ngaihna i dil dawn nge ka that dawn che? Tlang sawi luaia chuan Aithura mitah chuan a en rei ngam tlat lo. Inbeih ralah chuan a zuam ngang lo a ni. Mahse, inpe pawh ni se a hma bak chu thihna tho a ni tih hriain, Naupang, nang hian mi that anga maw? I ngam a nih chuan han che ta che. Tlang sawi luai chuan a sawi tum a sawi zo hman lo thelh a ni. Aithura chuan a rang zet a, a tukhum a kuahin pawnah chuan an theh thla thuai a. Tlangval hoin lo chil zuiin kar loah an chil hlum ta mai reng a. Laltualah chuan tlangval te chuan tlang sawi luai ruang chu an theh thla tawp a. Lalpa chuan, Nungdamin ka duh e ka tih kha, tunge a nun chat le? a ti a. Tlangval te chu an ngawi thap a, Aithura chu rawn pen chhuakin an hawi kual a, Lalpa, tu kut tuar mah thi a ni lo e, leika atanga a rawn chhuk tur a inpal sual palh a, a lum hlum ta a ni, a ti chu Lalpa chuan a awih lo ngang mai. Tlangval ho lah chuan, Ni e, a lum hlum lai pawh kan hmu e, an lo ti tliar tliar mai si a. Mahse, lal ber pawh chuan pawi tihna a nei hauh lo. Tlang than dan tur dawnin a hming mawia an inzawt kual mai mai a, amah ngei pawh chu lal ni lo se, a chil hlumtute zingah a tel ve duh ngei ang. Lalpa chuan, A ni tak e, tlang sawi luaia kha zupui ngawl vei a ni a, tluk sual a awl viau tak ang. Tlang sawi luai thu chu a tawp ta e. Vawmkai hi engtia tih nge in duh le? Tia Lalzawhna chu chhangtu reng awm lovin a reh leh ta thuap mai. Lalpa vek chuan, Ka ti hlum dawn nge ka nun dawn le? a ti fiak leh thak a. Mipui chu an la ngawi leh thuap a. Lal fapa Hrangchhuana rawn pen chhuakin, Lalpa, Vawmkai hi kan khaw pasal tha Aihlinga nun chhattu ber ni lo mah se, ruahmanna siamtu a ni a. A bul tumtu erawh Lalngur Dawla kha a ni. Eng pawh ni se, pasal tha Aihlinga fapa, pasal tha Aithura hian nun tlakah a ngai nih chuan nun sela, thi tlakah a ngai nih chuan a lu la sela, tiin rawtna a rawn siam ta a. Mipui lam pawh chuan an pawmpui tih hriat takin an lo ni e tliar tliar a. Lal Aizika chuan, A ni tak e. Aithura chu lo chhuak se, a thutlukna chu rawn puang rawh se, tiin a thu leh ta a. Aithura chu lo chhuakin Vawmkai chu a samah thamin a kuai dak lawp a. A mitah tak en kalin, Vawmkai, ka pa vanga i nun i thlak hi pawi ka ti tak zet a ni. Chuti ni lo se, Vawiin ni ngei hian i lu ka la tur. Mahse, i nun thlaka nun thar i hmang hian i nun a chhan him e. Mahse, i nun hluia i let leh nih chuan bung thumah ka chhuang che. Tin, i nun ka hmuh reng theih nan he khua ngeiah hian i tarkun thleng i awm tur a ni ang, tiin Vawmkai chu a nam bu lawp a. Lal Aizika lo dingin, Kheile, mipuite u, Vawmkai chu kan khawmi ni turin in pawm em? A au loh loh a, mipuite chuan pawm tia au rual thuapin Lalpa chuan ṭin tawh turin thu a pe ta a. Vawmkai chu Lal inah hruai lutin a in tur sak dan turte an rel ho a. Vawmkai chuan, Lalpa, ka nunna min zuahsak hi ka tan chuan a hluin a lawmawm tawk em em e. In leh zel min sak sak chu ka phu lovin a ngai lo e, ka ti thei ve mai ang, a lo ti ve bawk a. Mahse, Lalpa chuan, Ngaina lo tih hriat fahran hian kan khaw mi i ni dawn a, kan khaw tih danin i awm a ngai ang, duh thlang thei i ni lo e, a lo ti chang khawl mai chu an ngawi leh ta thuap a. Chutah inthlahrung zet hian Vawmkaia bawk chuan, Lalpa, i thu ang chu ni rawh se. Mahse, thil pakhat chauh min tihhlawhtlin sak thei hram la ka lawm ngawt ang, a ti phawt a. Lalpa chuan, Sawi ta che, ti chauh a chhangin Vawmkai vek chuan, Ka lawm e. Kei tehlul in min sak sak dawn a nih chuan khawdaiah ka lo awm ang e, tiin a thil duh chu a sawi ta a. Lal pawh chuan Vawmkaia dilna chu pawmpuiin a tuka insa tur chuan an rel thlu ta nghal a. Thal hunpui a liam a, fur nipui a lo her chhuak leh ta. Vawmkaia pawh pasal tha khual kai meuh a nihna lang chho zelin Nghalzawl khawmite pawn an khawmi tak taka ngai tawhin Lal leh Aithura te nen pawh an inpawh tlang tawh hle a. Nikhat chu Vanleizawla ni a awm laiin khua dur kup kup a, ruahpui van awn a sur nghek ta mai. Ruahtui chu a buak hian a vaw hawk hawk hi a ni ber e. Lo mawnga hlo thlo te phei chu thlam an thlen meuh chuan an huh zawr hnuap hman hial a, chutiang reng renga chawchhum hun thleng a han sur meuh chuan kawrte tui lian a tamin feh kawng te chu a min hel hul bawk a. Tlai khaw thim dawnah chuan Lal ina Lalpa hoa khawnbawl te nen an titi sauh sauh lai chuan Lal ina luh dil thawm an hre ta a. Lalpan lut tura a tih hnu chuan Vawmkaia a lo lut hlawl mai. Lal inah chuan Vawmkai hi a lut khat em lah tak a. Lalpa chuan, E khai, Vawmkaia ni rengin eng pawi hei nge awm ta le? Lal intei rawn chuan kai tak mial ni tiin Vawmkai chu zawhna mitmenga melhin khawnbawl te pawh chuan an lo en ve thup a. Vawmkai chuan, Lalpa, han sawi nghal phawng mai ila, tukin ka tho fuh lo deuh nen, ka hlo thlo peih loin engmah ti loh ai chuan tiin lo lamah ka zuk kal luk lak e ka ti a. Pi Tuahlawti te nufa pawh an feh ve a lo ni a, ka nawm loh zual zel avangin ka ri te nufa chu khatia ruah sur hma khan ka haw san ta a, mahse hei tun thleng an la rawn haw tlat lo mai a, an ni hi lo mawngkawr te tui tlan an ni a, ka ngaih ngaih te pawh a tha lo deuh e tiin ka rawn lawi lut ve hlawl mai a ni e, inthlahrung aw nem duai a tiin an ngawi vang vang a. Vawmkai vek chuan keimah a zuk kal ka tum e ka ti a, mahse i hnen rawn thlen hmasak tha a hria in ka rawn pan ta chawt che ni e ti hian kal nghal mai ka tum a tiin a ding ta hluai a. Lalpa chuan ngaihtuahna siam fel vatin pasal tha meuh ngaih tha lo chuan a ring sualin a ring bik tlat lo a ni. E khai, ni lo ve. Tlangval zuan zang zawk awm laia pasal tha meuh chutianga kal hah chu a tha lo e. Ti teh u, Hrangchhuan Aithur, pi tuah law ti lo chu zu en fiah vat teh u. Vawmkai nang chu hetah lo thu la, ti ti pahin tlangvalte thu kan lo ngaichang dawn nia tiin rem ruat nghal zung zung a. Hrangchhuana leh Aithura ten Pi Tualuati thlam an thlen chuan an han au vak vak a, chhangtu reng an awm lo. Lo mawng lamah chuan chhuk thlain an au thla zel a, chhangtu an awm tlat lo. Thawm an han ngaithla vang vang a, kawrte tui lian luang hum hum ri bak hriat tur a awm tlat lo a. Lo mawnga kawrte kamah chuan an han ding leh vang vang a, an han au leh nghek nghek a. Mahse, chhawntu reng an awm tak loah chuan Sabereka khuangkaiin a la a nih an ring ta deuh a. Eng emaw tal hmuh in beiseiin lui mawng lam chu an pan thla leh ta a. Tuibur hmuam da vel an kal hnu chuan kawr kama thing tangah chuan diar lo inbat tang an hmu ta a. Tlem an chhuk leh deuh hnu chuan hmeichhe puan fen an hmu leh ta mai a. Chutah a zet chuan Pi Tuahlawti te nufa chu Sabereka khuangkaiin a lak ngeiah an ngai ta hmiah a ni. Engtia tih tur nge ni ang tia an inbiak rawn lai chuan thlang lama hmeichhe rum ri an hre tlat mai. A rang zeta chhuk thla nghalin thui lo tea Pi Tuahlawti fanu tleirawl chhuak tir te tuah mawi a lo ni reng a. Kawrte tui chim chinah chuan a lu lam vaukam awmin a ke lam tuiah a lo inchiah a, a ban ding lam chu malte tiah vel tur awm theipui kung kakah hian a inzep tlat a, tuiin a len thla thei lo hi a lo ni a. Hrangchhuana leh Aithura chuan bawihsawm vatin vaukamah chuan an zawn chho ta a, Ni khaw hre lovin awm mah se, a mar chu a la phu tha hle thung a ni. Tlem chuan an ngaih tha deuh a, an puan hlap ken nen chuan an tum lum nghal vat vat bawk a, thlamah zawn chhoin mei an chhem nghal sawk sawk a. Mei lum ai pha chinah chuan an mut hnai ta bawk a, engtia tih tur nge ni ang tia an ngaihtuah dun vang vang hnu chuan Aithura chuan Hrangchhuan Tihian tuah mawi hi lo awmpui la, keiin khua ka han zual ko nge, tih leh thawh a rual nghal a. Mahse, Hrangchhuana chuan, Ni lo ve, keimah zawk ka han kal ange, tihian lo awmpui zawk rawh, a ti ve tlat thung a. Zualko hahthlak zawka kal chu tlawmngaihna nen an inchuh ta laih laih a. Nakinah chuan, Aithur, nakin lawka lal ni mai tur ka ni a, Ka thu i hnial fo dawn em ni? Fiamthu ti tak deuha a tih chuan Aithura chuan thil tam tak hrethiam nghalin, A nih, ka lo awm ang e, a ti thei ta hram a. Hrangchhuana chu khua zual ko tur chuan a kal nghal vang vang a. Tikhan Pasaltha Aithura then ngana kan lo chhiar zo ve leh ta.